Kan channel kan lo lom le fi ka cheu tun chuma chuan movie hmu nom tak Monte Carlo ti kha kan ron recap le do na ama sa in like comment le subscribe te khamin han ti sak le zel turin kan so ma cheu movie in channa chuan chang tu nu ber Grace chu alo langa ama ba ka hian a chian na em ema ipo chu alo lang ve boka an pahnia an chak ber chu college chu thata ka pasa chu mi hnuwa Paris in chu ani an tuma hau tak ema wangin an pahnih chuan restaurant da te hna an thok thina heta hian an tho chhuat tlem te te chu an khol ve thin ma se hetia restaurant da an na tho awang hian an chan chen khat ne na chang chuan deu so na an tok na sa hle a ma se heng hi tok ma se inga ma ngai lawan tum lui ve tla tani chu tianga har sana an tok chung chuan Grace te chu an graduate nge nge a an graduation lom na ni tur hian Grace chung te chuan zanria kil turin ro man na an neya chutakal te chuan hlim tlang viau nge Grace po chuan no ma ti ve hle a ma se anuam ti na chuan u le pa te na naw Meki a pian pui ni lo chu Paris a akal ve tur thuan soi tangin a chuai ta vek mai Grace le Meki te hi an in ngei viau lawa chu wangin he thu an nu le pa te hne na chang an sha thian an lom lo dun ve ve ani ma se an kal nge nan flight ticket te an lo book log vek to awangin chak lo viau ma se an kal ho nge chu angai don ta ani Paris kal tura an chwa don hian ema ibial pa Owen a chuan nupui turin a soma hetia a som na chan hi abul bera chuan Paris a kal lo se ati wang ani a ema ipo chuan lo pum ve maya ma se an khwa tek za sa ko sakreng chu adu lo thu a soi ani hetia a soi tak zela chuan an pahni chuan ani hnial ta ship maya atopa Owen sa chu do thei talawin ema I chu chuak mai turin a shilta ani atu ka chuan meiche pathum Grace te u naw le emai te chuan Paris chu an thleng ta a heta hian tour guide chhuaina in Paris chu an fangta ani heta an fanna lama hian emai le Meki te chu an inzuya ake ati na dewa wangin sepa an kal chu tourist jang pakhat Riley a chanpui na in a zo chho ve ta a heta hian Meki po chu Riley bula chuan a che swal ve che pa heta voi khatanin ton na hi Meki le Riley te inkara engemaw om thei tur inchan na alo ni der maya Meki zam lu tuk chu man ho takin a kal liam tamai ani zanan han riak tur chu an pathum chuan room pakhat an in chom don ti an sheta tlat mai an room la chu ate em le ngala atira chuan Meki chu alom lawa a soi sel ve dewani ma se Grace chuan an in siam rem ve mai tur thu a shil ve ta a an hun nei ang chu hlok thlak taka man tumin alo fui ve ani ti chuan tu ka chuan ula pathum te chuan Eiffel Tower an tlo a heta chang hian khopui chu an chuk en ta thup maya Meki chuan a hma alo to Riley chu a hmule a heta hi chuan in be ve to in an hming te chu an in shil to na heti lai hian Grace chuan en hlat na mang hian a tum em po ni lawin an tur bus chu alo hmu fu hlawa chu bus chu alo kal liam don hi alo ni a an pathum chuan man mo takin an bus chu nan man an zutuma ma se an nang man tangang lawani shi oman ti hlom hle maya an zinga hian Grace chuan shi omati zwala hau tak takin Paris kalna turin thei to pa chwa chutia an tur bus sum tam tak manga an man akal liam tamai chuan a thina tirima an zinga chang chuan thinrim takin akal taw ta daya Meki le ema ite po chuan an zui ve le ta nak mai ma se an hotel an pan na lama chuan ra sur ta vak maya an hu ta vek mai an hu na sat em awangin hotel an hu nai bera chuan an lu ta top maya he hotel hi hotel sangkang takani a Paris a chuan a ber kai hialani an chan ho chuan engma a she heklo bathroom lam chu an pan vata ti chuan an in tirau hloma Grace in a zo hnu chuan ema ile Meki te po chuan an lo zum ve a heti lai vel hian hotel a vek chuan Cordelia celebrity larlu tuk chu alo om ve boka ani le Grace hi zong fian phelan ti ang che in angan lo ni a ani hian hotel thu nei tu te hne na chuan hotel room reservation chung chang lo soya Cordelia hian restroom ol pakhat ma alo hmulawa
hi wang hian an ni chu akal sana ema i le me ki ti umna avakala Cordelia i an han mu chu makan ti dun hle a chan chu Gracie ni nanin an che awang ani ma se engma an zu ma hawin Cordelia i chuan a chwa san le tamaya ti chuan a chwa hnu lo ka Gracie chu a bedroom hmangza walo chhuak ve le che anaw le a chanu bula chuan avakala to bela zong me kani ema ite pahnih chuan Gracie hne ama angdewan hmu thu te chu war takin an han shila ma se Gracie hi chuan inga te vak ma lo ngai lowa an pahnih chuan a kalsan ta dai ani an ma ni ber an in ti fai hnuah chuan Gracie te pathum chu chhuak turin an in zuya ma se an chhuak ma chuan hotel manager chuan lo dangin ani hian Gracie chu Cordelia i zo ke muthi in an hotel room thaber te zinga mi chu a umna na da thuwa lo shila he mai ba ka hian Zandra ei tur te po in asom hial bokani thil thlen dan chu Gracie tan chuan a makdu hle maya engwak she chiang lo ma se Gracie chuan a thlona ei thei tur om chu pum pela tum mai bik lo ti chuan manager in a som na chu pum ta ani hetia ti pa hian Zandra chu a room a deliver turin a han shil boka ti chuan an be sei ngai lo room nuam taka chuan an tal vel ta ani hetia nuam ti taka an lai hian meki chuan midang hmingan hmang chu a thalawa ti zia asoi ani ma se enga vakan ngai lem lawa ti chuan hadam chu an thlang ta zo kani ti chuan ro asur ban ve le chuan chulai hmun chwa san chu re man ta ani ma se van doi thlak takin an pathum chuan an lo mutlu atu ka chuan har chhuak ta hlol mai heta hian Gracie chuan phone call adun wang alo ni phone a chuan hotel kota karin a nga thu aron shil thut mai an tan ti vak ngai na om to heklo an pathum chuan an in siama hotel chu chwa san an tuma ma se an chuk cha chu hotel manager khan alo dang le tlat mai ani hian Gracie tan package om thu shilina pe hemi hnuwa hian an chuan na tur private car lama chuan a shwai ta ani Gracie chuan nuama ti chia lawa ma se ti ngai na dang om to heklo midang chuan an run nam lut nok nok maya an min thei ta sha mani heta hian ema I chuan package an dun chu a honga chuta chuan charity chip nei turin Monte Carlo an pan mek ti hi alo in ziaka ti chuan chu milam pan tur chuan airport lam chu an pan ta heta hian private jet an hmanga hemi pa hian Cordelia I chungchang chu magazine a mi an chiara Monte Carlo chu an thleng ta ani heta hian charity host tu ber te pa fa chuan khwal thatlenin an lo thlenga heta afa pa hi Theo ani Theo hi chuan Cordelia hi alo ngai sang viau lem lawa angai san lo na chan chu Cordelia I chu enkol swal le mishing chapo tak nia shat wang ani he wang hian Gracie abyak po chuan bungdeu mu khyan a bia heta abyak na hian charity poala press conference an nei tur chu a shila chumia tan chuan in bua sai turin a shilani hi mai ba ka hian Theo a chuan Gracie hne na achi pakhat chu heta hian a lilam tur thuwa shil bokani ti chuan chu mi hnuwa me che hau chu an thlenna tur hotel a an kalta chuta chuan Cordelia I thom hno le a makeup te chu alo omlok vek to ti chuan tlai lama an program tur chuan anin buat sai ta ani meiche pathum te chu nal takin designer thwam hno nen anin cheya Gracie chuan an lilam tur ber thinal tak chu awr boka an han kalta chu mitin mit chu Cordelia I chunga chuan a fu chumi awang chuan Gracie chuan Theo a chu azota Theo a chuan lo changin Gracie na or mek thi chu thilwang takani thu le thil da khom zinga awang ber polani thu a shila chu charity tan lilam turani thu a shil bokani Texas lama po chuan owena ema ibial pa chuan a thei to pin ema I chu bia katuma athil ti awanga ngai dam dela tuma ma se ema I chuan phone chu ala thei lawa hi achan chu a phone chu hotela ada da iwang ani owena ril ru halu tuk chuan Paris sakala abial nu zun chu atum ta mia maya ti chuan Paris pan tur chuan airport lama panta ani Monte Carlo lama thil thleng alo lang le Theo a chuan Gracie chu a thian pakhat dana
ne na in hmel sia tira ti chuan ani ne na in betur chuan a kal san ta ani Theo chu Alicia I beturin a kal ta zoka Alicia I he Cordelia I nute I alo ni a ani hian Grace chu aron pana awa nu emo ti kha Grace alo ni renga hei hi a hriat lo awangin Alicia I chuan a Cordelia I a hriat thin kha a anglo ati ta hle a ami zia te po chu adang hle ani Cordelia I chu arin a in a hlimin a hoi hom tlat maya a ring hlel deuh ngal ani anin biak lak lo lai chuan mundanga kal san ta zo kani heta hun ti an man zo hnuah hian nula pathum te chu waw kama hun nuam tak an hmang tlanga ma se heta hian ema I chuan meki chu Riley kha a han chhai zawa meki chuan nuam alo ti lo na sa a an pahnih chu kal san ta ngal dai ani hetia kal san hnuah hian Riley chu meki hian na to khlau maya thil chin chang te soi dunin an han che chengal em ema an lai dun hle ani an pahnih chuan an lo in ngei phian maya Riley chuan Italia kal turin atu ka chwa tum thu a shila chumi ma chuan meki ne na hun man du na du thu chu a shil ta top mai meki chuan in zin na borak vela chuan a u te zui reng chu alo ningin ama chu alo ngai na ve tho ne na zui ve ta topa heti lai han Grace chu Theo in lama shwai ni in an compound na chuan Theo pa chuan polo match alo hwai hota heta in el tur hi Cordelia I le polo khel thiam tak lo ni in a chan chu Cordelia I chu polo khel thina a than wang ani ma se Grace hian polo khel dan chu a thiam der mai bok chi lawa a zei lo hle ani he a in khel hian ute I Alicia I chuan lo thlir ve rengin ani hian a wa nu mi zia hriat le tuna mu chu ai nang lo hle ni a hria in a ring hlel ta deuh ani ti chuan a wa nu Cordelia I number chu a han kola arin dan ang nge in Cordelia I chuan phone chu alo changa khu chunga a om lo thu chu alo shil bok he thila thlen nuwa hian Alicia I chuan Cordelia in Grace chu event te tel tur hian a hayar chop ni in a ring ta a ama Cordelia I chuan party vel mai maya hun man adu ani a ring ani ti chuan polo an zo hnuwa Grace in sakora lo chul vel lai hmu chuan Alicia I khan va panin ani na dik tak chu va zo ta top maya Grace po chuan thu han thup vel chu om je ne a she to lawin thil thlen dan zong zong chu Alicia I hne na chuan a shil ta vek ani chutia thil thlen dan a hriat ve le chuan Alicia I thin rim chuan security ka wa Grace chu vo ta maya ma se Grace chuan chutia an ti chuan an thil ti lai charity chuan zia nei lo tur thu te chu a shila he thu a hriat hian Alicia I po chuan she thiamin charity vel borak chung chu Cordelia I anga cho phal sakta ani anin biak hnuah hian Theo a chuan Grace chu a hmun ngai na dewa a hruaya hetia Theo an a hmun nuam ti na hmuna a hruai ngut na chan chu a hma a mi zia a hriat le tuna a dan na danglam tak em wang ani Theo a hian Grace chu angai na to hle maya angai na mai ni loina du to hial ani heti lai hian ema I po kha dana hian party na kal ve turin a hruaya heta hian ema I hinal taka in chein achi or chu charity pawla an lam tur kha ani a party na tura an kal hian dana kar khal chu traffic signal awangin a dinga heta hian mekile Riley scooter in phur chu an hulul maya ti chuan an ti thale a anin sha thiam lo na le boina te chu anin she thiam tun ta ani heta hian meki chuan ema I chi or lai chu da chadan ngai awangin a dila ti chuan Riley a bek pon lama chuan a da maya nakina Grace hne na pek le mai turin a ti ani movie lo lang le a chuan Grace le Theo te chuan halmoi hal hi an lo en du na heta hian an pahni in kara chuan engemaw a ti a hriat thei to a ma se thu te zok po chuan han in puana anin du thu han soi mai chu an ngam lo ve ve ri ani meki le Riley te po chu klapa kalin unnuam takan lo mang ve mek boka ema ibial pa owen a po chu friends a chuan lo thleng to in chanchin bu pakhata ema I le me chedang pahni te chu a mu fu ta hlau mai heta chang hian Monte Carlo a nom ti a shi ngala ti chuan man mu takin Monte Carlo lam chu panina chuak le ta ani atu ka lo ni chuan meki po chu
An hotel thlen na Riley chuan ava thla a. Anin thla ma hian in ngai takin an in case bokani. An thlen na room alu chuan thil ei pa in a thu ha dama. Heti lai hian Gracie chuan Cordelia I chungchang chu magazine atang hian a chiara. Heta hian a ma chi an lilam tur kha. A lut zia te lo in ziakin. He chi hi $1 magda duai chuang dai a hlu ni in a suya. Chi chungchang a sui lai chuan meki chuan. Riley a beka ada ti le. Ala le lo ti chu a she chuak nga la. Man mo takin po na chuan a chuaka. Ma si Riley la chu lo to der lo mai. Amang ang ta hle ani. Ti chuan thil dan chu Gracie te pahnih hne na chuan shil vekin. Hetia sui pa hian Riley chu. Chu nulama rel mga Italy pan mai turani thu te chu a sui boka. Gracie te pahnih chuan meki chu. A film khur lo wang chuan an hau da ve a. Chu ta boy na danga le tatlat mai. Hotel lu tur chuan Cordelia I chu. Kara changa lo chuak lai hi a mu tatlat mai a. Ti chuan an pathum chuan man mo takin. An room chu an in sing sata zunga. Cordelia I chuan a room chu a thleng chep to ti a. Theo khan ron mu in. A mu ya chuan a ron fop ve mea maya. Zing lam chi baya buk ngal buk. Cordelia I chuan makati in a thin rim hle mai. Theo maya chuan a beng ta shep maya. Ti chuan li fa chuan a chuan san ta dai ani. Cordelia I chuan a room chu a thleng chep to a. Gracie te chan hau la chuan chuan a hun an nei thei meu lo. Chuak thei te lo chu balcony a chuan. An thei dan ang in an bet ta va maya. Cordelia in phone a man lai tak chuan. Room a lutin engtin emon chuak thei ta hlawa. Rail station lam chu an pan ta hlum ani. Ma si an van duai na chu akal tuang hle mai. Riley khawanan man chu an tum viawa. Ma si rail chu alo chuak ve le chia mai si. Mei che pathum te chu an mang ang tak tak to hle a. Hei wang hian Cordelia hne na chuan kala. Thudek chu shil maya. Ngai dam dil mai chu than ti ta hluma. Heti lai hian hotel a chuan Cordelia I khan. Gracie te pathum chu magazine a chuan lo mu ve in. He magazine a chi hlut zong in ziak te chu lo mu a. Ti chuan man mo takin a bung roda na te chu han en fel nga la. Ma si a chi kha lo der lo mai. A thin rim lu tuk so a out vak mai ani. He thil thlen hnuah hian Riley chu. Meki te hotel reception a chuan a vakala. Ani hian a chi a chu a she chuak ni ngei tur ani. Ronda le tum ni om takin helai mun hi a ron pana. Receptionist hne na chuan meki room number hi avazota. Azo lai hian Cordelia I phone chu. Receptionist pakhat hian alo chang ve mek boka. Heta Cordelia in a ron biak na chan chu. A chi bo wang khani in. Cordelia I thin rim chuan police hne na report maya avawa. A ron biak a chuan police hne na report lo tur chuan. Alo ngen ve lom boka ni. Riley chuan chan that mai lo awang a lung oi lo chuan. Ama azon chu tumin elevator chu panta ani. Riley an meki te room azon lai hian. Gracie te chu hotel a chuan an ron thleng ve le chia thunga. Gracie chu Cordelia I kha emoti in alo belwa ma. Security chu ama aya ti thatan tum thu te po chu alo shila. Ama pola security an pek tur thu te chu a shil bok. Ma se Gracie chuan a momo lo thu chu soina kalsan ta zo kani. Theo po kha an mua. Room tak hian Gracie chu lo bia in. Chili lam tur in ba sai turin a shila. An kalsan don chuan Gracie chuan. Theo chu ki sinati tur ang tia zo huna. In munge turin thu atiam boka. Theo chu aril ruwa boy hle mai. Ama deulokin Cordelia I kha na beng kha ani a. Anua ama thau ni a shiatina case le tamai si a. Pa ngai takina bele thau si nen. Aril ruwa boy ta hle ani. Mei che pathum te chuan an room lo chen to na chu an han pana. An lu ma chuan Riley a. An chi zun ngei ni na lo ding chuan han mu a. Meki chuan vapan na in. Alo let le a chi alo ken le ta wangin lom thua shilani. Heti lai vek hian owe na po chu. Ima ite thlin na hotel a chuan a ron thleng ve a. Receptionist ne na chuan ima I room number chu avazota. Hetia anin biak lai hian police te chu. Hotel a chuan a ron thleng hlol maya. Hetia an ron kal na chan chu. Cordelia I thin rim chuan a chibau chu alo va report wang ani. Gracie te chian pathum la chu. Cordelia I room a chuan an lo lut ve che a. Cordelia I hne na chuan an in pang ta vek mai.
thil thlenga wang chuan ngaidam te an dil boka Cordelia I thi chu heta hian an keng boka ni in soifia thei anin be sei ve a ma se Cordelia I chuan ngai thlak chu alo tum der lo maya ashiat puina tel lawa charity te chu bwa sei lo ni bok nen in lana tum lo thu te po chu ashil boka he thu an shia thian Gracie te chan ho chu an lung oi bik lawa Cordelia I chu an be ta thut mai police te an lo lu ma chuan an lo thuk ru manin Gracie nen chuan an lo thlak thleng manani police te an lo lu cha chuan Gracie chu bathroom mangzo che ang hian bathroom atangin daron chhuaka police te ho nen chuan thilom dan soi felin an zawai chuan chili lam tur chuan an chhuak ta hlomani hetia hotel atanga an chhuak tur hi Riley le Owen te khan an lo mutlat maya Owen chuan meki chu emai omna chu azota anila chuan omna chu alo shil vele che a emai khan Cordelia I an phar hlom chu alo veng chu ni in Owen chuan meki room soi chu apan ngala emai in Owen a mu chu makati dewa ma se Owen chuan lo be ngalin ngaidam te po adil ngala emai a mangai ziale nupuya ne du thu te chu shil ta ngal bokani emai po chu lim hle a Owen na nupui ni tura somna chu pom ngal bokani heti lai hian room chung om mek Cordelia I chu engtine moni an pharna chang chuan lo chhuakin emai le Owen ate in biak lai chuan room chu chwa sana man mo takin chili lam na tur chu pan ta ngalani chulai hmuna chuan Gracie chu azam ti mela po chuan alang theya chu lo muthiamin meki chuan stage a adin puya hun pe kan ni vele thil thlen dan zong zong chu mi puite hne na chuan an soita vek maya chulai local te chuan makan ti hle mai chu thuan soi zo deu che atia Cordelia I po chu lo thlenga ani chu thin rim bok nen police te hne na Gracie chu ama anga lo chana wang le achiru ka wangin man turin a shil ta ngala Theo an thil om dana sha chuan a lung oi lo hle maya a thin rim chuan an omna chu chwa san ta ngala rin lo tak main Alicia I Cordelia I nute I khan chili lam turin angam na za ta ron soi ta thut mai angam na za thi euro mak ta dwai ruk lai ani hem mai Cordelia I chuan lo da na tum viawa ma se Alicia I chuan Gracie lam chu panin alama chuan a chang ta zok tlat ani police lam po chuan Cordelia I hne na Gracie chu a felan ti thu le achibo ber po chu midang ta ani ta ka wangin ani tan ti the om lo thu te chuan shil ta a Cordelia I chu lung oi lo takina om ta ani chulai hmuna hun te an man zo nu chuan meki chuan Riley azuya Italy pan chu atum thu a shila ema ile Owen te po chu an in thurwala ma se Gracie ero chu ama in lampan chuan a hoda thungani movie top na lama chuan meki chu Riley ne kovel mun shang shang an fang ti hi alo langa an pani chuan an him ti a sha the ani emai le Owen te po chu lo in nei to in an lo hlim dun hle maya Gracie po khalo langin ani hi chu Romania a skula thok tur hian alo in volunteera heta thona hian post office a le khathon claim da tura shilani a maktak main he skula hian Theo kha charity thil ti in alo lang ve boka ani hian Gracie post office kal tur chu tukvera changin awa hmua ani hian va zui ngalin anunga chang chuan a han fai fuk vela ti chuan an pahni chuan mumal takin an in mel shiata chibai te in bukin an in nui sang chung chuan movie chu atop ta ani